E ih vawiin ah hianin ah han sawi leh ih kan tum chu ih ni dangah pawh kan sawi tawh tho a ni a amaherawhchu hei tunlai chu record in thil te kan han dah chhoh tak avang hian kan sawi tawh hnu te pawh kan han sawi leh thin a ngai a tah chuanin ah i tawngtaiin khawvel buh te i seng thei tih hi ih vawiin ah pawh hianin han sawi hi kan duh a ih a chhan chu. Ih tuna kan sawi ang khanin ah pen chhuak thei lo te kan ni a, a then chu mahni inlum mahni kawngkhar pawh pel hlei thei tawh lo te kan ni. Amaherawhchu chungte chu vawiini ah hian Lalpan he tawngtaina a ah khawvel buh te seng theihna hun tha min siam sak hi a lawmawm em em a, kan zingah he kan group member tan hian a van hlu leh zual em tih kha. Ka rilru a rawn awm a, chu chu vawinia pawh kan han sawi duh leh chhan a ni a, tin record a han awm hi nakin thleng pawn heng kan sawi te ih kan sawi chhunzawm reng theih loh hun te pawh awm thei a, ih mihring kan dinhmun kan hriat loh avangin chuvang chuan record a han awm hrim hrim te kha kan han dah ve zel chu a ni e. Tichuanin Hei van miten tuna an vei ber mai chu ih he lei kohhranin a ram tina hnam tin te hnenah chanchin tha ih ah an hrilh chhuah kan hrilh chhuah thuai hi a lo ni tlat mai nih chu. Chu chu Pathian chuan a fapa Beram no nupui kohhran inneihna ruai kil tura a sawm te chuanin ih a inkhat ngei se tih hi a rilrual lian ber a ni tlat mai nih chu. Chu Mathai bung 22 chang khat atanga chang sawm te kan chhiar te, tin Luka bung 14 chang 60 atanga hnih thum kan chhiar te khan chu chu Pathianin a duh zia kha kan hmu a ni. Chutiang chuan khawvel hnam tin te hian chanchin tha kan an hriat kim hma loh chuan Isua lo kal lehna hi a tih khawtlaiin a awm thei tlat mai nih chu. Chu chu keini hovin vawinia a thu kan hriat tir leh thlarau ah thlarau buh sengkhawm hna hi kan thawh that loh chuan a lo kal lehna chu kan ti khawtlai thei dawn a ni tih hi Mathai bung 24 chang 14 ah khan kan hmu a. Chuvang chuan khawvel pum chanchin tha a tuam chhuah hna kan thawh chak theih nan kan tawngtaina hian a ti sawt thei ber tlat mai nih chu. Chuvang chuan tawngtaina hian Pathian thu hrilh hi a hma khalh ngei ngei tur a ni tlat mai ni. Tah chuan tawngtaina chuan kan va hrilh tura te leh thawktute kha ih kha ang thawktute tan ih thawk kha mi khan eng nge ni a thawktute kha ih Kha tawngtaina khan a va khuh hmasak kha maw a va thawh hmasak kha a pawimawh tlat mai a nih chu. Chuvang chuan tawngtaina bawk chuan Pathian thu hrilhna atanga rah kan hmuh te kha ih a veng him leh a, tin kohhran ho te kan tawngtai tak tak chauh hianin ih thawktu tam tawk kha an lo chhuak theiin thlarau bo tam tak Lalpa zemah seng luihin an awm thei dawn a ni tih kha Mathai bungkua chang 38 ah khan kan hmu a. Chutiang chuan Pathian thu hrilh darh kawngah hian kan thawh dan a sawt loh chuan rah nei lova thil hman ih riral ih hei eng nge ni rah mumal lo khanin ih a khawh ralna lamah khan a kal teuh thei tlat mai a nih chu. Chutiang chuanin Pathian mi tlem teh chauh Pathian thu chi theh darh a hnathawkin an chhuak thin a ni. Chu chu Kan sawi fo thin ang khanin Kristian hming pu si, mahse midangte tana tawngtai ngai lo hi Kristian za a sawm ah Kristian sawma pakua te hi midangte tana tawngtai ngai lo an ni a, midangte tana sengkhawm hna thawka tawngtai fan fan thin te hi Kristian sawma pakhat te an lo ni tih kha survey atang kan sawi tawh kha. Chutiang chuan Pathian thu chi tuh tlem te chauh kha ih a lo ih Khami kha Pathian thu chi va tuh tlem teh chauh kha a lo to chhuak leh thin a nih chu. Tah chuanin buh lo ro chhun zingah khanin ih khami ih buh ih buh chi va theh tu te ah khanin ih khami a to chhun a te pawh kha maw buh lo to chhun zingah khan tlem teh chauh kha seng tlak khanin a rawn puitling leh bawk ta a. Tiang chuanin chung thlarau bo seng luh te zingah pawh chuan tlem teh chauh kha hman tlak maw, useful, anga awm kha chutiang anga hman tlaka buatsaih kha an lo ni thin a nih chu. Chuvang chuan rirala kha a tam em em mai nih chu a puitlinna kawnga a in process na kawngah khan maw. Chuvang chuan chu chu kan ramah pawh kan hmu tan a ni ta reng mai a ni. Chu buh chi chu theh a ni, a tiah pawh a tiak, a rah pawh a rah. Mahse thil tam tak a kawngah khan khami rah puitling thei lo tur leh rah chhuah puitling thei lo tura ti ti khaih laktu tam tak kha a tam em em mai a ni. Chu chu Isua pawn buh chi teh khin thu ah khan a rawn sawi a ni tih kha kan hriat kha. Chutiang chuan chung harsatna lo awm thin te chu tawngtaina hmanga siam that leh hlauh awm lova rah tam tak chhuah a nih zawk theih nan ih ih hemi thu hi a bik taka ih vawinia pawh ih kan hriat thar kha a pawimawh em em a ni. Tah chuanin pakhatnaah chuanin tawngtaiin Pathianin a hman mek te kan zawm ve na hei hi a ni a. Tah chuan pakhat leh ah chuanin ih kan tawngtaina chuanin buh seng mek te chu thlarau malsawm rawhin a chawm thei a ni. Tuna i tawngtaina khan maw buh sengtu tuna rawngbawlna hrang hrang thawk mek tu te kha vawinia hian i tawngtaina hmangin ih malsawm rawhin chawmin an lo awm thei dawn a. Chutiang chuan kan tawngtaina chuan buh hmin lo te pawh kha seng theih turin a buatsaih thei a ni. Tah chuan a pakhat leh ah chuanin i tawngtaina khan roreltute rilru pawh kha a ti danglam thei a. Thuneitute ngaihdan khanin Kristian rawngbawlna leh kohhran kha a khawih danglam thei a ni tih hi vawinia kan hriat chian a pawimawh em em a ni. Tiang chuanin thlarau buh seng turin vawinia tel thei turin hun tha keini min siam sak a. Pathianin thlarau bo te a seng mek naah hian chanvo hlimawm tak ih nei ve thei rengin min han siam hi kan van nei em em a ni. Pathianin mi tlem te chauh hi a chi tuah te, tuia leiah te seng theih tura buh enkawl hna te hianin ih ih chutiah ang ah chuanin mi tlem te chauh an inhmang thin a. Kan vai mai hianin heng hnathawh chi hrang hrangah hianin kan beisei ai thukin ih inhman theih vek na erawh pek kan nei a ni. Amar chu khawvelah ih thlarau bo buh sengkhawm hna ah hian tawngtaina in nasa takin vawinia pawh hian i duh phawt chuan ih inhmang thei turin hun tha keini min an siam sak a. Tiang chuan tawngtaina chuan thu hrilh emaw, thil pek lamah emaw, tanpuina lam emaw i tel ve na kha a va ti buai chuang miah lo a ni. Chu chu khawvel huapa Rawngbawl theihna remchang tak min lo siam zawk a ni tih hi vawinia kan hriat a pawimawh em em a. Tawngtaina in eng pawl pawh vawiin kan zawm thei a, ah tuna rawngbawl mekna te camping pawh chi hrang hrang hmun hrang hrangah ram hrang hrangah a awm a ni. Chungte chu vawinia hian tawngtaina hmangin kha rawngbawlna hmun kha camp naah khan kan tel ve thei vek a ni. Chutiang chuanin chu chu tawngtaina hi hna nasa taka thawk Tu pawimawh ber te zinga mi kan tih tawh kha. Chu chu ah Billy Graham-a te pawh kha a rawngbawlna ah khan mipui sang tam tak hmaah thu a sawi a, a din apiangin khatiang khanin tawngtai mi te kha an lo tel ve zel tlat mai a ni. Chu chutiang chuan rawngbawlna nang leh kei platform ah khatiang khan kan chhuak thei kher lo. Mahse tawngtaina in kha ah eng nge ni ruihhlo ngai kemna ah te emaw ih thlarau bo chhan chhuahna camping ah emaw Eng khawi hmunah pawh ni se he tawngtaina hmang hian vawinia heng rangva mual te pawh ih keini group tlawm tak pawh hian hei kum hnih dawn kan tawngtai tawh a ni a. A rah chu Paula'n keiin ka phun a, Apollova'n tui a leh a chhan tirtu chu Pathian a ni a tiang khanin khatiang khanin a phuntute kan awm ang a, a tui va leihtute A rah va sengtu tur te pawh an awm ang. Chutiang chuan Lalpan hun bi hran theuhah hian min lo hung a, chumi kan tih zawn theuh a, i kan hnathawh erawh chu mitin kan thawh rim ang theuhin hlen chhuah, pek chhuah, nakinah lawmman pawh pek kan ni dawn a ni tih hi kan Pathian thu hian min tiam tlat a ni. Chu hun tha kan chang chu kan van nei em em a ni tih vawinia hian i hre thar ila. I tawngtaina khan evangelist tu pawh i thawhpui thei a, a radio thusawitu pawh eng rama mi pawh kha i thawhpui thei a. Tin, lehkhabu te, hlabu te pawh chutiang chuanin a missionary leh ram chhunga hnathawk te nen a thawh hona kha kan va zawm ve thei a ni. Lehkhabu i ziak thiam lo a ni maithei. Mahse i tawngtaina hmang khanin chanchin tha lehkhabu hmanga ziaktute pawh kha i pui zel thei a ni. Chutiang chuan Tawngtaina hi engkim khawvel kil tawp pawh a dap thei tlat, a va a va thlunzawm thei vek hi vawiin kan van van nei em tirh aw. Chutiang chuanin i zai thiam lo a ni maithei e, mahse Lalpa faka chawi mawi a zaitu rawngbawlna kha i tawngtaina hmanga i va puih hian maw kha kha rawngbawlna. Maw thlunzawm tawngtaina rawngbawlna kha kan lo chang thei vek mai a nih chu. Chutiang chuan Krista taksa peng kan nihna chu chuan a rawn lantir a, i tawngtai chuan chung zawng zawng rawngbawlnaah chuan tel vek thei nang leh kei vawinia min hung a, tiang chuan kan tawngtaina chu thlarau bo hruai khami thlarau bo hruaina thawktute tichaktu Puitu tha tak ni thei turin Thlarau Thianghlim in vawiin ah pawh min sawm a ni. Thlai chi tuh lai leh buh seng lai hian ruah tui kha i a mamawh hun a ni tih kha i Luka bungriat chang sawm pakhatah khan a rawn sawi a. Chutiang chuan Pathian thu nung i khami chi kha i Pathian thu nung chi kha Testimony hmangin emaw, ah lehkha ziak hmangin emaw, radio hmangin emaw, TV hmangin emaw ih khatiang khan miten an tuah a. Tin, thlai chi chu a rawn ṭo chhuah hmain rei tawk tak, thla tam tak, kum tam tak te kha ih a then chu a duh thin a ni. A then chu rei deuh a, ṭiak te a then chu ni rei vak lo nghah ngai te pawh a awm a, a inang lo a ni. A tlakna leilung te, a chi a zir te pawh khan chutiang chu a lo ni a. Tiang chu Thlarau Thianghlim chuanin. Mak tak maiin hei ih chung Pathian thu chi tuh thinlung lei a tla tawh te chu nunna a rawn pe ta a, a rawn nun chhuahna chhan chu a tuhtu a a eng nge nia nung tha emaw a chi tuh dawngtu nuna thil lo thleng zel avang emaw Pathian thu dang a dawn leh avang emaw te pawh a ni thei a ni. Tah chuan thu tuh zawng zawng te chu rah chhuah turin a lo nung chhuak vek lo a ni. Chu chu Lalisuan Tehkhin thu buh chi tehkhin thu a sawiah pawh kan hria a. Tiang chuan Isua chuan kha chi tuh tlakna lei khan a rah chhuah danah khan kawng ro a su em em a ni tih kha min rawn hrilh a ni. Chu chu khawvel hmun thenkhat leh mi thenkhat thinlung te chu lung angin a sak a ni. Chuvang chuanin thlai chi tuh kha a tha thei lo thin a nih chu. Chu chu mi thenkhat te thinlung chu An nun dan leh rilru inhawn loh avangin kawng sira lei ang mai khan thlai chi to thei rual lo khan a bel tlat thin a nih chu. Chutiang chuan lei sakah te chuan thlai chi in zung a kaih thei lo va, lei thenkhat ve thung chu Setana khan hnim to chak tak tak te buh hmunah khan a lo tuh ve, a lo theh ve thin a nih chu. Chung hnim te chuanin buh chu to tha thei lovin a dip ral bawk a ni tih kha Mathaia bung 13 chang 24 leh hnih riat kan chhiar chuan kan hmu ang. Chutiang chuan lei tam tak a char khawro na chhan chu ruah tui an hmuh loh vang te pawh kha a lo ni thin a. Chung ram rovah te chuan ram dang atanga tui an lak luh chuan thil chin tin reng te khan rah tam tak te kha an lo chhuah thei thin a. Chuvang chuan ram rovah maw rah chhuah thei lo leh rah tam tak chhuah thei leilung danglamna ber chu ih khatah khanin tuna kan sawi ang khanin tui tam leh tam lovah te pawh khan a lo hril thin a ni. Chutiang chuan thlarau lama kan kaih luh chuanin chutiang ang thila chu entirna atan mi maktaduai tam tak Krista hnenah hruai lut thei khawpin Pathian thu chi hi chu ih khawvelah rawngbawltuten an tuh hnem tawh a ni. Marawh chu Pathian thu chu a nunga thil a ti thei a, ih mahse engatia kan tuh anga a rawn ṭiah tawk loh tha chhan maw? Pathian thu hi nitin chanchin tha hi kan hril darh a ni lawm ni? Ih tih kha i zawhna a awm thei a ni. Tah chuan a chi lamah chuan engmah sawisel tur a awm lo. Amaherawh chu nachina kan sawi ang khan a buaina kawng pakhat chu tui kha a ni tlat mai a nih chu. Chu chu tawngtaina hi i thunung chi tuh Tuia kan leih theihna kawng awm chhun leh buh seng tur tam tak neihna kawng pawimawh lutuk a lo ni tlat mai a nih chu i tawngtaina kan chhut zui kha. Chuvang chuan i tawngtaina avangin khawi hmunah pawh chanchin tha chi an tuhnaah khan thlarau thianghlim malsawmna avangin rah chhuahna kha i thlen thei tlat mai a ni. Chu chu Bible chuan tui hi kan Johana bung sarih chang 38 ah khan a rawn sawi a, thlarau thianghlim entirna atan a hmang thin a ni. Ringtu i nih angin vawinia pawh i kaw chhung atangin tui nung lui te chu lo luang chhuak tura i beisei i ni. Chu chu kawng tam takin chu tui nung chu nangmah atangin a luang chhuak thei a, i nun thianghlim atang te, i nuna thlarau rah lo chhuak atang te, i thu hriat tir thin atang te pawhin chu tui nung chu a luang chhuak thei a ni. Chu chu i tawngtaina kha tui nung lui angin ropui takin luan chhuah tir thei. Vawinia hian chutia ang changtu neitu kan nih hi kan vannei em em a ni. Tawngtaina hi thlarau nun ro leh sak te, Pathian lam lian sialna tura Pathian hmanraw ruat a nih bakah nun tuihal ten thlarau malsawmna thar an lo dawn phahna tura hmanraw ropui em em a ni a, kan tawngtai tam poh leh chu thlarau tui nung lui chu a lo luang chhuak nasa dawn a ni a, kan tawngtai nasat ve leh Pathian thunung chi tuh chu tui leiin a lo awm dawn a ni a, i tawngtaina chuan thinlung thlaler ang mai a ro te, Vawinia chung ang mite chu Eden huan angin a rawn ti vul leh thei a ni tih hriain he tawngtaina rah chhuak thei turin Thlarau Thianghlimin Vawinia min sawm khawm a ni. Chutiang chuan Hei radio ah te, television ah te, tele evangelist te pawh an ti thin a, chutiang chuan Pathian thu hrilh te ih thu hriltu te an awm a ni. Kha ang thla khanin thlarau bo tam tak kha ih hruai luhin an awm. Mahse chung ang hruai luh chu rah puitling maw Krista hnena pakai vawinia camping te pawh tam tak vawi tam tak kan ramah pawh awm thin. Mahse kha kha rah chhuah mumal a awm thei tur chuan tawngtaina hi tui leihna a ni tih hi vawiin kan hriat thar a pawimawh em em a. Tah chuan buh seng tur tam leh tam loh kha chu ih buh seng tur chi ih tuh kha tawngtaina tui leih tam leh tam lovah khan a innghat tlat a ni tih hi vawinia pawh Kan hriat hi a kan hriat thar a pawimawh em em a ni. Chutiang chuanin kum tin hianin Kristian lehkhabu makta duai tam tak khawvel pumah hian an thawn chhuak thin a ni. Tah chuanin hei an lehkhabu chhuah sawma pakhat chauh pawh kha rah rah chhuak ta sela ih a rah seng tur kha a thahnem dawn lutuk a ni. Tin, thil pek te pawh kan pe nasa a ni tirh aw. Chutiang chuan mahse engatinge chung ang chu a rah tur dik taka a rah chhuah theih lohna chhan chu tawngtai tui leih kha a tam tawk thin loh vang kha a lo ni a. Chuvang chuan chu thil tlak chham rop chumi phuhru thei turin vawiinniah hian nangmah hi Thlarau Thianghlimin a ko che a ni. Chutiang chuanin rah seng tur tha taka awm turin tawngtaina tam tawk a lo awm thin lo va, chu chu. Vawinia chumi awh thei turin keini ho hi Thlarau Thianghlimin min sawm a ni. Tawngtaiin thil chin lo tiak te chu vawinia i enkawl thei a, chi tuh a nih hnuin tui an lei a, chi chu a lo puam a, a lo chawr chhuak thin a ni tih kha kan hria a ni. Thlai chi kan thlak danah te pawh chu chu thlai lo tiak tir tan chuanin hun pawimawh tak tawngtaia enkawl a ngaih lai a ni ta a ni. Kan fa kan tute ih kan unau kan lei china te Chutiang ang te pawh chu chutiang chu an lo ni thin a. Chuvang chuan Isua pawhin tih duh dahna te, he dam chhung lungkhamna te leh sum leh pai umna avang tein buh tam tak te chu rah chhuak thei lovin dip ral leh rah thluk mai maiin an lo awm thin zia kha Mathai bung 30 chang 20 khan a rawn sawi a ni. Chutiang chuan kan hma lama eng nge ni ih ah Vawinia hun tha keini pawn i chutianga buh chi theh tawh tiak tawh mek te tui leih chhunzawmnaah hian kan van pawimawh em maw? I chu chu nachina kan sawi tawh ang khanin ringlo i kan ringlo mi thiante leh chhungkua a kha ang mi tam tak te kha thang thei miah lovin i eng nge ni kan chheh vel ami te pawh an lo awm thinna kha tawngtai sak tu an lo tlak cham thin vang te a lo ni a, chutiang chuan khawvel hmun thenkhatah te pawh leh ih eng nge ni ih kha angah te pawh khan ih chhungkaw inzawmna leh khawtual inkaihhruaina te pawh ih eng nge ni a tha em em mahse Isua ringtu nih tum te tan pawh tih duh dahna ih an huam a tul fo thin a ni. In mute lo kan awm em ni aw? Rintluang in mute lo a nih kha. Chu mai ni lovin, inchhung atangin hnawh chhuah te, zirna kawnga thliar thlakna te, miin an sumdawnna an dawr duh loh te leh an hnachelh lai atanga ban hial te pawh kha an tawng thin a ni. Thenkhatin an thawmhnaw leh thil neih laksak te an tuar bawk a, Communist leh Musulman ram thenkhatah chuanin Isua zuitu nia an hriat te chuanin lung in atan te sawisak leh nunna laksak hial te pawh kha an nge ni an tuar huam tuar huam khawp a, chu thil chu an pal tlang a ngaih chang te awm thin a ni. Chung mite chu vawinia hian i tanpui theih dan awm chu i eng nge ni i i tawngtaina hmangin a ni. Nitin a an tan i tawngtai sak thei a, i tanpui theih ang kawng kawngin i pui thei laiin tawngtaina hi i eng nge ni ban phak loh a nei lo a ni tih hi vawinia hre thar ila chu chu. Chung ring thar te chu Pathianin a ven turin ka i i tawngtai sak kha a pawimawh em em a, i tawngtai sakna chuan a fuih tharin a ti chak bawk ang a, ring thar tir ten nun bul an tan ve laiin i dil sak thinna chuan an mahni kha a veng him thei bawk a ni. Chutiang chuan i tawngtaina in khawvel ram hruaitute a ti danglam thei bawk a ni tih te kan sawi thin a, sawrkar thuchhuak leh dan thar a siam tam tak te awm zel a ni. Chungah chuanin Kristian dodalna te pawh tam tak tunah hian khawvel hmun thenkhatah a awm a ni. Chu chu entirna atan khawvel ram changkang zawkah chuan tun hunah hianin ah eng nge ni same sex marriage te an ti ta. Mahni mipat pui, hmeichhiat pui, mahni eng nge ni mahni an pui kawp theihna ang hial te kha tunah an pass chho mek tawh a ni. Chutiang ang chuanin Heng angah ten ringtute kan tawngtai nasat pawimawh zia chiang em em a, thu hril theihna zalenna an lo neih thin te pawh zalen taka Pathian chibai buk theihna te pawh lak bo sak mek an ni tawh a ni. Tunah hian chutiang chuan Kristian te tih duh dahna thlengin thu chhuah a awm thei bawk a, chung chu Middle East ah Muslim ram ang chi ni chin a kan sawi Communist ram angah te khan a ni a. Chutiang chuanin pawn lama sawrkar dangte chuanin khatiang kha ih pawn lam mahni ram mi ram chhungah kha chuanin thuneihna khan va nei thei lo a ni. Chu chu ih ah an mahni hriat hauh loin ram ih nge ni kha kha ih tawngtai sakna erawh chuanin kha kha ih Ih khang ram hnam maw kha ang tan khan nasa takin i tawngtaina khan hna a thawk thei thung a ni tih hi kan hriat thar pawimawh hle bawkin ka hria a. Tiang chuanin ih Lalkura kha kan hria anga vawiin chu Isaiah ah khan a rawn ziah nasa em em a tin Ezra te pawh khan a rawn sawi a. Lalkura lo chhuak tura hi Lalkura hi a tak takah lo thlen hma khanin ih Pathian hianin ih Isai kal tlang khan a lo pian hma kum 150 vela Israel te chhan chhuak tu tur a nih hi a lo puang lawk vek a nih chu. Tah chuanin vawinia kan sawi tel duh chu ih Lalkura kha Persia ram lal kha a ni a, Pathian tirin Juda sal tang ho te kha chhuahna thu chhuah ih Chhuahna thu chhuah a, an khawpui Jerusalem a kir leh turin ih tih danglam a lo ni ni tih kha Ezra ah khan kan hmu bawk a. Tiang chuan kum 16 chhung Israel ram bula ih hnam dang lal te chuan temple sak kha an dal tlat avangin engmah an ti thei lo a ni. Chumi hnuah chuanin ih lal ber Darius-a khanin Pathian thupekin Juda te chu an temple sa tur leh an vela hnam dang hruaitute pawh kha tibuai tawh lo turin thupek kha a siam leh tak thu te kha Ezra ah pawh khan kan hmu a nih kha. Chutiang chuanin Nehemia khanin chawhngei a tawngtaina avang khanin Pathian chuan Persia lal ih Artaxerxes-a kha kum 20 lai ro kha rel ih nge ro lo rel tawh thinlung kha a tih danglam sak a nih chu Nehemia tawngtai avang khan. Tah chuan Nehemia hnuaia rawngbâwl sak thintu lal ih ih Eng nge ni ih Nehemia kha a ni ni. Mahse, tah chuanin ih chu a rawngbâwl sak thin lal chu kalsanin Jerusalem bang chhia han siam tha tur khanin lal khan phalna hial a pe a ni tih kha kan hria a ni. Chutiang chuan lalte thinlung thlak thlengna tam tak Bible-ah khan kan hmu a. Lalnu Estheri leh Mordekaia te, Juda ho eng emaw zat pawh kha Susan khawpuia awm te khanin ni thum chhung chawhngei leh tawngtaiin Pathian an au a. Pathian chuan lal ber Ahasuera pawh kha a muthilh kha a phal chuang lo a ni tih kha Ezra bungruk chang khatah khan kan hmu a nih kha. Chutiang chuanin ih chutianga ṭan an lakna avang chuan Juda hote chu humhim leh chhanchhuah an ni a, an hmelma te pawh hnehin an lo awm a ni tih kha kan Pathian thu aṭangin kan hmu. Chutiang chuanin. A tam em em a kan Bible atang pawh khan Daniela te thian pathum meipuia an paih luh lai te pawh khan Daniela chuan an tan a tawngtai sak ang tih kha a rinhlelh awm lo a ni. Chuvang chuan meipui atanga venhim leh chhanchhuah ah an lo ni ni tih te kha kan hmu a. Tiang chuan Lal Nebukanezzara ngei pawh kha ih Eng nge ni ti duh dah tu ni tawh lovin anmahni veng him tu ah ih a lo chan tir a ni ih tih kha Daniel ah khan kan hmu a nih kha. Chutiang chuanin hmanlai ang bawkin kan tunlai khawvelah pawh hianin ah ih Lalte, Kristian te leh Kohhran te tih duh dah leh tih boral hi ih rawt chimih tumna ih Hun hmasa zawng zawngah te khan vawi tam tak a thleng a ni. Mahse chung ang chu vawi tam tak missionary hnathawh an khap a, an thusawi te, baptisma chantir te, vantlang inkhawmna neih te leh biakin sak te khang khapna dan khauh tak tak. tak te kha an siam thin a ni. Ram thenkhatah phei chuanin ah Kristian te chu vawi tam tak lung inah te pawh an khung a, an hrek bet a, an sawisa a ni. Mahse tih duh dahna chuan kohhran kha ih a tih boral theih loh avangin pat ih eng nge ni a rah nasa zawk kha a rawn chhuah zawk thin a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang chuanin ringtute an tawngtai a, ih ah kha ang thuneitute leh ram hruaitute rilru tih danglamna kha tawngtaina khan a lo thlen thin a. Chutiang chuan Kristiante an nghaisak duhna rilru thlak tur zawng khanin ih eng nge ni Pathianin an tawngtaina kha chhanin nasa takin a lo thleng a ni tih te kan hriat kha ih Ih history ah te pawh chutiang chuanin ringtute tawngtaina chhanga ama mite a venhim thin zia leh a tanpui thin zia te hriain Kohhran te ringtute inlungrualin Russia te, China te, Iran te ah ah eng nge ni Communist ram tan te khawvela tih duh dahna hluarna ram hrang hrang te tan hian vawiin ah pawh hian Tawngtai theiin keini ho min an siam hi kan van van nei em. Kristian te hian hreawm an tuar miah loh te leh a missionary ho ten ram danga luh phalna an dil zawng zawng chawp leh chila phalna hmuh tir an nih mai thei Pathian duh dan a ni vek kher lo mai thei. Mahse ih Pathianin a kan dilna min chhan hma loh chuanin engatinge tawngtaia ka eng nge ni kan inthurual lovang maw thlarau indona chu ih vawiin ah hianin ah Kan tawngtai, a huhova tawngtaina hian tlang lian pui pui te ih a lo tisawn thei a ni tih te kan sawi thin kha. Chuvang chuanin rinna in leia lalte rilru thlak danglam a nih theih nan rinna in inlungrual takin chu tawngtaina chuan hna a thawk thei a. Tawngtaina avanga thil mak lo thleng tur leh thleng thei te hi ih Setana chuanin ah a hlauh ber a ni tlat mai a ni. Chuvang chuanin vawinia pawh thatchhiatna leh dawngdahna hmanga ah Tin, ih khami rah chhuak thei lo tura hnim hling nei a tih te kha ih khang kha ringtu ni mek tawh, rah chhuak tura inse hmur tuau tawh ang chi te pawh kha dam chhung khawsak lungkham buaina te ah thil tam tak awhna khak thil tam tak khan ringtu te ih an rah chhuak tur lo do dal a tum thin a ni. Chungte chu vawiinniah tui lei a, kan ringtupui te ngei keimahni prayer family te ngei pawh kan in tawngtai pui kha a pawimawh em em a, tawngtaina in vawiinniah hian khawvelah buh te seng theia hun tha min petu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Awle, a thu vawiinnia kan tih rik te heng hi hmang chhuak thei turin lo inbuatsaih tlang ila ih.